kan Bible chuan fang mir hena kalla ati dan chut la fingro atia mun pakhata zega chuan fang mir te chaklo tak an nia ni ma sela thala an chu ei turan khol khom thina ti engem zega ni chuan fang mir te chuan nakina hun harsa an ton huna unaw tu an chu ei tur kha an ka cham tur kha an lo khol khom thina ni chu ti zong hen ka thil lunga nung tata ni chu mitam tak chon tharau lam panga hian in khol khom na chang kan shelawa har sat na in kan shet lok lovin meron nuai thina chunga chong kan chaw de thin unaw tu ke mani lam pang zo ka hian kan lo in khol khom masak lo chuan ahun taka ei tur hi kan nei thin lo ni Josephan nak zir tur poi mo da chu ai gupta khan kumsari tramat la don ti khalal pana shia tirani ti chuan unaw tu kumsari tramat lak don khan kumsari kumtha kha an lo mang thiama ta chuan in che khol na chang an lo shia ti chuan kumsari tram khan eng ma ati boi lo ni chu chu ni unaw tu ke mani zo ka yan tharawa in khol khom na chang in en lok na chang unaw tu ke mani a thelok na chang kan lo shia chuan ahun ta kan seng thin Bible chu dian min shilani thil tha ti ining sung u stro zongin ahun ta kan seng don si ati unaw tu kan thil ti that zong zong ta ahun ta ka seng tur kan nei don nei chu chuwang chu ining lawang u ati ni chu asan chu kan tan hun lo om hi in hong reng lo mai thei chunga chuan chau hun te ha der hun te om mai thei ni ma sela khol khom na chang kan lo shia ta ke mani in lak lu na chang kan lo shia chuan fang mir te ang khan ahun ta ka thala ei tur cho kan lo nei ve don ti da nei chu tiang tur chuan lalpa hian tukin zinga hi min soma chuwang chuan lo in thla da lawila ahun taka kan seng turin kan seng thei turin achan chu eng tikni ma chuan he ka wang lai nun hi una do chau huna lo om don una do voi huna lo om don chau hun te upat hun te lo om don chunga chuan ka mit te poniang ka ngai turan te poniang una do that lo hun lo om don chuwang chuan heng kan mit te that lai te kan benga that lai te hian tharau lam pang thil una do buai puin la konga te hian tran lai la chung ang thil kan tin chu ahun taka kan la seng don tin ani chu lalpan chu tiang turatan chuan fang mir ten hena tang injir turin men du ani lalpal mal som se ro se